Awle, thlirtute chivei leh vek ule. Hei tunlai Zoram politics ti ti chu Pu Vanlal Sailoa hnathawh nia an sawi leh David Sailo fake account tih vel hi ni deuh mai a, thil dang chanchin dang hi a leng meuh lovin ka hria a ni. Eh, chutiang dinhmunah chuan kan ding a, Pu Vanlal Sailoa hnathawh phei hi chu hei sawi a tam khawp mai a, sawiselna te pawh a tam a, social media kan hmuhin ka ring a. Ih, kan thian thenkhat te leh a mi dang dang te pawh nia a hmun thleng thleng a lo zu thleng thla a khatiang a video siam te an awm tawh avangin, lo zu luh chilh te an awm tawh avangin kha lam kha tun tumah chuan kan luh chilh lo ang a. Ih, Pu Vanlalsailo khi nikum khan zpm ah membership fee pe in a lut a, chumi hnu lawk chuan zpm office ah khian lawm lu ni a, hemi tum hian thu a sawi a ni. Hemi tuma a thusawi hi tun tumah hian kan thlir leh leh dawn ni. Eng thu nge ni lo sawi teh reng ni? Vawiina a dinhmun te, a awm dan te leh a thil tih te nen hian a inmawi em, a inchawi em tih te kan en ho dawn ni. Pawh nise kan lut nghal pawp ang, kan sawi rei lo ang. A video hi thui deuh hlek a darkar chat ve dawn a nia hei. Chuvang chuan han skip deuh zeuh te pawh ka nei mai thei a, chuvang chuan thlirtu te hriatthiamna ka ngen a ni. Rei nia sawi duh mai la, sawi tur tam mah se kei hi LMC lamah campaign pui tura min sawm angin Vawiin tlaiah ka phei nghal dawn sia, in tawngtai puina pawh kan ngen nghal a ni. Politics hi ka rawn luh chilh chilh ve ta a ni lo va, Politics hi ka tleirawl lai atangin ka luh chilh tawh a. Politics ti awmzia chu ram inawp dan chungchang leh inkaihhruai dan chungchang relna hmun leh chutiang ang ngaihtuahna chu politics a ni a. Chu thil ngaihtuah chuan sanghnih chu thil ngaihtuah chuan sanghnih leh pariat kumah Mu thei lova awmin kan ram inrelbawl dan leh kan Mizo hnam ze inthlak dan chawak ar awn chang tawn hnam kan luhchilh tan tih thu te avangin Zoram tang fan fan tih kha kum 19 ka nih laiin ka phuah a. Chuta tang chuan politics hi ka rilruin a luhchilh tawh a ni. Kum 2003 ah Love Song chungchanga hlawhtlinna te kan zai na kawngah kan rawn chang chho a. Amaherawhchu 2004 July ni 24 July ni 22 zanah ka chungchang thuai hian ram mipuite hi an tawngtai an tawngtai thin a. Kan love song boruakin an fate leh thalai a tih zat ching cheng avangin kan khawvel khan thalai te hruai sual zo tura an ngai a. Chuvangin mihlim te leh Pathian mi te leh zing tawngtai inkhawmah Pathian hnenah min dil nasa hle a, gospel la sa turin. An tawngtaina chu chhanawmin 2008, 2004 July ni 22 zana ka concert kal tur Pathian mite rawn lutin inhlan tura min tih angin thuawi takin ka inhlan a, chhungkua a eizawnna ka neih chhun leh chhungkua pa nihna Pathianin min pek tan atanga eizawnna kawngah kum khat leh thla kaw hnuah chu thil chu ka kalsan a. Tah chuan ka album tih laklawh lai copy eng emaw zat zawrh chhawn tur leh kisa zuar te ho lawk tawh nena chhut leh concert leh tur mitthla awm te nen 2004 kum khan media lamah pawh sawi a awm thin ni e nuai 30 atanga 50 vel kha tih hun laia ka hmuh tur kha Pathian min kohna te avangin Tirhkoh Paula'n channa ka ruat a tih ang khan kan kalsan ta a ni a. Tichuan, 2004 kan inhlan atanga 2008 thleng Gospel singer angin rawngbawltu tha tak tak te zui leh an thusawi te nawt thlap thlapin hun ka hmang a. Ramhnuaiah nasa taka Pathian ka dawr a, ka tawngtaina lamah thlarau sual nena inbeihna te, Pathian thu har hrilhfiahna te nen ka dawngin ka hmachhawn a. Chutiang a lo nih zel hnuah chuan testimonial sermon a tam ta hle a, tichuan thuhriltu dinhmunah Pathianin 2008 khan team te neiin min kaihruai chho leh ta a. Tin, Pathian hnenah ka sawi chu ka theih anga rei ka vang lai hi i tana hlanin ka tlangval sak cheng a. Tichuan, nupui ka neih ve tawh hnuah chuan duhthu ka sam te leh ka ngaihtuahna te leh ka hmalam hun atan nangin ngaihtuahna tha zawk min senpui leh ang che tiin Pathian ka dawr a. Tichuan, kum 42 thleng tlangvalin ka vanglai hun zawng zawng Direct Evangelism atan Pathian tan ka hlan a ni. Sawi chak deuh mai ka nei a, Sailoa kha a rawn sawi a, a hun hmasa lampang love song a sak lai te leh a pianthar dan te, pianthar kum te leh Evangelist a ka tia a team te nei a a kal chhoh dan te a rawn sawi ta. Sailo hi dik tak chuan ka ngaisang, ka ngaisang khawp mai. Zonu chhul chhuak i ngaihsan sawm sawi rawh ti dawn se sawm zingah chuanin ka lam tel ka ring. Pu Vanlal Sailo hming hi chuti khawp chuan ka ngaisang a, a zaithiamna chu thuhran ni se Pathian rawngbawla kha chen a tlan thei ringawt te pawh kha ih kan tluk lo hle in ka hria a, tin milar a ni a, pawisa pawngah ve tawkin ka ring a, tin lak te pawn lak veng an tlangval chhung zawngin ih lar a tlin em em a, a tlo a, a daih raih a, a tlangval chhung a lar chhung zawng kum 42 a nupui nei chauh ta khami hma zawng khan hming hliauna eih emaw han sawisel a khatianga ih sawisel ngai emaw hming hliauna eih nei lova khati chen a lar thei a kha khawvel pum huap ang pawn a ngaihsan awm ka ti. Mahse politics ah hei a rawn lut ta party politics ah enge ni a beisei ang reng a ni em tih lai hi tun a a ngaihtuahna hi hriat a chak awm khawp mai. Kan ngaithla zel ang. Tichuan indawr tawnna mumal tak Pathian nen kan nei thin a. Chuvang chuan ka rilru pawh ka tih tawhna lamah hlawhtling tur leh ka thil tih te thawkna tur leh Pathian malsawm tlaka nung turin ka inhlan a. Kei thingtlang tlangval nu leh pa te lehkha zir sang lo leh Lo neia eizawng leh awl len pawh la hman lo a, fate tana inhlawh a mawngvawm ba tal thin fapa ve mai zirsang bawk si lo chuan ka khawvelah hian thil maka enkawl ka nih zia hriatna tur hlirin Pathianin ka chungchang thuah nasa takin Zoram mipui hriatin mal min sawm a, nangni leh min thlirtute hi min hriatpuituin ni tih pawh ka hria a ni. Chutiang chuan Pathian in min kaihruai a, chutiang anga Gospel Direct Evangelism pulpit tlang lama luh chilh a ka khawsak lai tho chuan ram hrang hrang Pathian in min fan tir hlauh a, chung avanga ka ram mi ram atanga ka thlirna chuan rawl awhna lehzual 2008 a Zoram tang fan fan tih ka phuahna rau rawn chhemal lehzualin Singapore leh Malaysia te, UK te fang leh awm chila eng emaw chen chama ka awm khan an faina ah leh Simple Living High Thinking tih nun dan mawlmang leh holam tak si rilru put erawh sang tak nun neih dan te zirin faina at chilin kan ram hi state fai ber a nih theih nan zak tak chungin 2009 khan Youth for Clean Mizoram founder niin chu pawl chu thian thahnem ngai tlem te te nen kan din a. Kum khat chhungin Principal leh Headmaster te hnenah te Inthlahrung tak siin a ka hming an lo hre ve a, thil tha kan tih chuan no an ti ngam lovang tiin ram tan an sikulah faina sawi ka dil a. Chutiang chuan min phalsak a, sikul 22 ah ka sawi hman a, keima sound system tur mahni pawisa in. Ka lei a, ka pu a, ka phur a, banner kan siam bawk a, ka phur zel a car ah sikul naupangin min tarpui a, tin sound system te mahniin ka in fit bawk a, sikul naupangin an put lo leh ka pu a, resource person ka ni nghal bawk a, ka sawi bawk a, naupang te au rual tirin kan faina tur thu kan chham a, faina hla ka phuah a, ka sa bawk a. One man band in ka kal emaw tih turin hotute a kan thian tha te nen tlem te te nen kan tang tlang a, khaw hrang hranga unit te dinin faina campaign in hun ka hmang thin a, vawiin thlenga ka at chilh faina hi ka lo vei em em reng a ni tih kha ka lai thu bik faina ah khan uar Class zuk eight duh kan a, nih laiin ka hre tin ka hre zuk leh phak. hmuam do chungchanga State Control Tobacco Society lamin brand ambassador ah te min dahin Khaw hrang hrangah zu leh hmuam deuhin kan campaign a, chungah te chuan Aizawl chhungah 4057 hnungah Piri te nen Doctor Jane-i te nen nasa takin kan au a, thu kan sawi a, tichuan ka zai pah bawk a. Pulpit tlang rawngbawlna chang e ti lo chuan ram mamawh thilah nasa takin sorkar leh Mimala leh Paul anga sawm te hlawhin theihtawpin ṭan chu kan han la ve zel a. Tin, chutih rualin kan foreign lam zin ten thlaruk te ka cham thawk thawk thin avangin rual awh loh theih lovin an administration chungchang zirchianna te leh development hrang hrang te cham rei takah chuan thla la tur ringawt a zuk kal a. Khawilai nge kan fan ang tia hotel nuam deuha awm a kar khat hnua haw a Facebook vela post mai kan lo ni lo bawk a, nangni pawh khati chen chen awm la hriat in nei nual anga in vei ve khawp ang he ram hi chu rau chuan ka chhungril ah min luah khat nasa em em thin a, kan ram in relbawl dan fuh lo te pawh kan hmu a ni. Engpawh ni sela kaih tawi a ngai a. Nizana ka ziang zawng zawng chu ka sawi lo meng a, hun tha la awm turah pawh ka ngai a. Ka vei ber te zinga ka rawn luh chhan zingah chuan corruption a ni a. Corruption hi pulpit tlangah a sawi pawh ka sawi tam a. Chuvangin corruption chungchangah hian Pathian khawngaihna zarah Kan sorkar-ah te, Minister level-ah te, sumdawng level-ah te, Mizorama mi lawk leh prominent kan tih hming langsar te, kan official zinga mi tha tak tak te thian ka nei a, inleih buakna ah pawh min hman chin a awm thin a. Aw, a kal thui hmain kha tunah khan a rawn sawi a, party politics a a luh chhan chu corruption a ni. A vei pawh vei tih a hriat a, do pawh a tum viau niin a lang a. Ka video hmasa khan ka sawi tawh a, ring lo mite politics, Indian politics system atang hian Pathian ram ka beisei lo ka tih kha a ni ta. Corruption pawh hi he system atang hi chuan an nawr tawm lo ang tih hi chiang takin ka sawi ngam a ni. Congress sorkar lai te, mnf sorkar lai te khan mi tha tak tak anga khawtlangin a kan ngaih, kohhran pawn a kan ngaih hi an lut hnem lutuk. Enge an dinhmun kan hre vek a ni. Awmzia takah chuan he system, he party politics system hian mi tha pawh kha thil tha tih tir hlei thei lova a lem zo zel chu a ni. Vawiin thleng pawn kan hria a. Hei Pu Kesap danga tuna kan Home Minister ni ta pawh hianin inthlan hma khan a sawi a. Contract chu contractor ten an thawk leh ang han tih te. Tin, mla fund chu unit inhlawh nan hman kan tum ve lo han tih te. Hei tunah opposition ho ten an rawn vawrh dar a viral chiam a ni kan hria a. Lehlam zawng tak chuan an khawngaihthlak hi ka ti daih a ni. A chhan chu thil tha tih hi an duh, thil dik taka tih pawh hi an duh in ka hria mimal ang chuan thil tha deuh deuh an sawi an kar tanga chhuak thin. Pu Duhawma te pawh an ni tho. Tin Pu Hawla te pawh an ni, Pu Zoramthanga te pawh an niin ka hria. A mimalin an sual lo ang ka ring hlel lo. Ram an hmangaihin ka hria. A mimal ang chuan thil tha tin duh mahse a system zawk a. Political party system, unit, block hetianga ah hemi system hian dik tak chuan inthlan laia anmahni puitu, an tlinna tur atana theihtawp lo chhuahtu, an sorkar theihna tur atana mi pawimawh te an lo nih vangin an tan han biak chhiat emaw han tih lungawi lo kha tlin leh an duh bawk si chuan a lo ngai ve si a. Chungte avang chuan thil dik lo deuh ah an duh loh tawp thil hi an ti ve fo niin kei ka hmuhpui a ni. Tunah pawh block leh unit hei tun hma an ti ve khang lang la phei chuan block hruaitute phei chuan an khua a sorkar hnathawk pawh transfer ngam transfer turin an vo ngam a ni. Chutiang khawp chuan an inluling a, thil an ti thei em em a ni. Chuvang chuan kha Pu Sailo pawh khan a rawn sawi a, politics a a luh chhan chu corruption a ni. Hemi do tur hi chuan he system atang hi chuan ka beisei pui lo a ni. Dampa bial ah ding a, a tla a. Chuan tunah hian a vil chhunzawm ni turah ka ngai a. A nih phei chuan tunah hian hei Sailova hna tia an sawi an sawi hi a mualpho pui em em in ka hria a. Ih, amah pawn a thawk chiah lo nge ni? Unit ten an thawk niin ka hria maw ka hre sual em ka hre lo a. Chutiang vel chu ni a, a chhan chu an tih hemi system hemi chhunga an awm chuan kha thil khan ti lo thei lo ni. Lehlam zawng tak chuan an khawngaihthlak ka ti a, eng rilru nge putna inchhir viau tawng em tih te ka ngaihtuahna chuan lo awm daih a ni. A ngaihnawm, kan ngaithla chhun zawng mang. Chutiang chuan ram inrel bawl dan fuh lo an sawi hi ka ngaithla zing mawlh mawlh hle mai a, lutuk tih hi a tam ta hle a ni. Kan thian khawvel hi a inang lo tlang ang a, keia thian khawvel hi chu a kim khawp mai a, zaimi kan nihna zawnah nen, rawngbawltute kan nihna zawnah nen. Chuvang chuanin kan sorkar lama kan official, sorkar hnathawk thil tha tih duh rum tlawk tlawk, A lu lam atanga ti thei lova an ka leh an kut phuar sak ten an rilru put hmang leh an thawpikna min hrilh hrang hrang hian tuna Mizoram dinhmun hi min hriat chian tir leh zual a, a ni maw ka ti a keipawn ka second ni thum ang phuau khawpa mak tih hi tun hnaiah hian ka tawng tam leh zual a. A mihring hminga thil ti dik lo ho sawi dawn ngat phei lang chuan mihring intih mualpho tur leh min that duh mai anga tih tur khawp hian thil hi ka hre ril a ni. Chumi vang chuan ka na hle mai a, keimah ram vei mi ka lo ni ve bawk si a, heng zawng zawng te thil tih hian kan ram han tih hian mipuite min sawisak zia a ti lang a. Tin, kan sawi tak ang khan nupui ka nei a, fa ka la nei ve dawn tih ka inhria a. Ka fa hian engtik nia maw chuan chhia tha hria anga ram chungchangah rilru a rawn pu ve pha dawn tih ka hre bawk a. Ka vanglaia ram vei mi tia an sawi zinga lang ve tur nia inhriatna ka nei bawk a. Siamthat duh mi, thil tha duh mi tia an hriat zingah ka tel ve tih an sawi leh an hrilh ka ring bawk a. Lut ta se, tel ta se, ni ve ta se, eng emaw chen chu ramin hma a sawnpui ang tiin ka fate hi an la hrilh ka ring bawk a. I pa vanglai chuan an la ti dawn a ni. Chutih hunah chuan ka fa khawvel thar chawp tur zia leh ka fa khawvel thar dinhmun tur chhutin ka hrin ngeiin min chhuahchhal hun la thleng tur ka ngaihtuah hian kan fate khawvel tan pawh hian ngaihtuahna sen a ngai hle mai tiin Khumah ka tal ka tal ve thin a ni. Tichuan, ka kai tawi dawn ka tih kha. Mirethei chungchangah hian ka rilru a kal thui em em mai a, a hun lova thi ka hmu tam. Chu chu enge kan tih chuan tih rethei an nih avanga rethei hlen ta. Natna khuma rei tak lo mu tawh te Khuaah rawngbawlna neia ka zinin pa ber mang ang tawh pa ber zawk khum bet siin tawngtai tura zak taka min koh te hnenah ka kal a. Chutiang chuan an nat rei zawng te ka chhut a, thla khat lai te an lo khum bet tawh thin a. Engvangin nge hospital than pan loh tihah sum an neih loh thu an sawi chu an in leh lo leh an parda leh thutthleng atang leh an mutbu atang pawn a chiang a. Chung mite chu ka tawngtaiin damna ka dilpui thei a ti damtu erawh ka ni lo va. Ka hawsan hnu reilo teah hmeithai turin a nupui fanaute tap vawng vawngin hreh tak chungin a thihsan tih thawm te ka hmu thin a. Heng retheihna hian engvangin nge mihring a luhchilh kan tih chuan eiruk vang a ni. Hmeithai leh fahrah siamtu leh pachang a tih ngaihna hre ngang tawh lo. Kum 40 50 chuang an in an sak tir lai pawha an khaw chhunga tha ber pawh ni lo. A thar lai pawh chhuan awm loh tak kum 40 50 chuang la luah ve hram hram a tha lo zualpui lai khawng thla a a tir aia te telh telh te khawvel te hi ka rawngbawlna ah ka hmu thin a ram kan tih hian mi rethei te lam hawi hmasak hi ngai a ni. Thawhchhuah phu lo a hausa te in lo inring dawn nia. Sailo hi chu thusawi a thiam a ni. Tawngkam bungrua ngah bawk sia. Evangelist niin rei tak khatiang a lo kal kual tawh thu lo sawi tawh ni vang khan tawngkam bungrua pawh a ngah em em a ni. Kan politician senior zingah hian Pu Hawla tap hi ka hmu tawh a. Pu Duhawma pawh hi ni a, tin Pu Chhanzoa te pawh, tin Tete Hmar te pawh kha ti ve zui tawhin ka hria. Tap han tih khan a inhnuk ulh ang chi te pawh huam tel thei ta se la. Thenkhat hian fiamna thawh nan te leh lemchanna a ni tih ten an sawi thin a, mahse lemchanna niin ka hre lo. Patling mi hmaa ṭah hi a mualpho thlak a ni dik tak chuan. Mahse lemchan nan mai mai rawn ti dawn se mualpho thlak lutuk a ni. Chuvang chuan lem an chang lovang. An rilru tak tak an phawrh a, an in an eng nge an insawh keh ve a ni tih hi a chiang a ni. Tun tumah pawh khianin a sawi hlei thei lo tep a ni, a insum nasa khawp mai. Kei chuan thiamna chhuan tur ka nei lo a. Pawl 12 fail mai ka ni. Engineering line ka hre lo, administrative line ka hre lo, medical line ka hre lo. Thil hriat pakhat erawh chu ka nei a. He ram hi thiamna lama ka mi ngaihsan em em mithiam ten an sawp chhe zo vek tep tih ka hria a ni. Chuvangin kum 19 ka nih laia beiseina meichher thi tep tawh hi Chhemala tung Zoram din thar tur hian Tu kutah nge in nghah tak a, tu hnenah nge in hlan tak le tih Mizoram mipuite hnena zawhna ka zawh leh chona ka siam kha a phuahtu ngei hnenah he hla hian tunah hian zawhna min zawt let ve ta a ni. A va mawi aw, thu kha ngaithla lawk teng tlai te kha lawk. Ngei hnenah he hla hi zawh leh chona ka siam kha. A phuahtu ngei hnenah he hla hian Zoram tang fan fan. tunah hian zawhna min zawt let ve ta a ni. Tichuan chu zawhna chu chhan loh theih lohin a lo awm ve ta a ni a. Nupui ka lo nei ve ta, ka dam chhung kum zat ve kum 40 chuang chu Direct Evangelism in. Pathian tan nula leh tlangval tam tak ten khawvel an chen ang pawh a chen thei lovin, Pathian ropui nan ka lo hmang ve tawh a. Tunah hian kum 40 dang ka la neih leh hi a aia Pathian a ropui leh zual nan tuna ka kal phung thar leh tura Pathian nena kan indawr tawnna a thutlukna kan siam hi Pathian ropui nan a aia a ropui leh zual nan ka rawn hlan leh a ni. A hringnun hi Pathian leh keiin kan rem dun a, kaida fel tak neia duang kan ni thin a, tah chuan Lalpa hi thutlukna siamtu ah ka hmang thin. Ram tan Pathian hmingin ka rawn pen chhuak a ni a, mahni maia tihsen rual ni ta lo chu thawhpui tur ka zawn a ngai ta a. Tichuan kan rama pawl awm hrang hrang te ka zir chiang a. A tawpah chuan he party hi thawhpuiah ka thlang ta a ni. Mihring hi a himna leh a thlamuanna zawn ringawt a a awm chuan hma a sawn ngai dawn lo va, ram tan pawh hmasawn tura mi tangkai a ni ngai lo vang. Min public darling mi zawng zawng te ngaihzawn rawnin awm rawh min ti thin a. Party tinte ngaihhlut. Party tinte kawm ngaih rawn, mitin te duh rawn i ni si a, ka ui che te min ti thin a, ka lawm e. Amaherawh chu khawi pawl pawhin a an duh rawn tura to in tih leh in ngai hlu taka ka lo in ven ve ringawt hi Pathian leh kan ram tan hian khua leh tui tha ka nihna daltu mai zawk a ni tih ka hria a ni. a ti. Ka ram tana ka theihna zawng zawng hmang ve tura ke ka pen tak avanga min lo ngaihsan loh phah a, ka zai ngaithla duh tawh lo hial leh ka Pathian thusawi ngaithla tui lo zo vek tute in awm a nih pawhin ka dem thiang lo cheu a, mahse hei hi erawh chu min hriat sak thung ang che u. In ngaihsan tak lova khan nang leh i fa leh i tuchhuan lo la awm leh zel tur te naktuk nuam zawk siam turin a hming tha chu tih thang tlawm a, tih chhiat vek a awm pawh pawi ti lovin i tan a nun pumpui chu a hlan ta tih min lo hrilh sak dawn nia. Kei pawhin he politics khawvel hi ka ṭi em em a, hmun chawp leh thlamuan awm loh berna hmun a ni tih pawh ka hria a. Mahse chu hmuna ka ram tana ro inphum ru chu ral aṭang pawha a lan ring avangin ka insum zo ta ngang lo va. Pathian hnenah zing dar liah te, zing li te thovin, Tawngtaiin biakinn te ka pam thin a, ram tan ka tawngtai thin. Chawhmei ten ka tawngtai thin a. Ka lawm e. Dodalna aw ka reng reng ka hriat tak lova vang chuan he hmun ṭiawm tak leh thlamuanpui awm loh tak khawvel thar leh ruam thar Politics khawvel hi hlau leh khur chungin inchhandamna chu thawk chhuak rawh u Bible in a tih ang khan hlau leh khur chungin he ruamah hian Lalpa awmpuina chauh thlamuanpui tur nei chungin ka rawn zuang lut ve ta a ni. Fing leh tha deuh deuh sual hua leh eiruk khaw tak tak te leh ram hmasawn dan tur hre tak tak ten mahni himna leh thlamuan zawnna atanga Hliam tuar pha lo tawk vel siin ram kan vei vak vak a. Ram hruaituten ram an rawk dan sitting room ah sawi hoin thiante nen a insawh vak vak ringawt hi ka dem letling tak zet zawk a ni. Amen. Hallelujah. Heti khawpa ram sumru chhuaktute hi kawmthlang pa leh i kawmchhak pa kha an ni ve mai a, alien pawh an ni bik lo va. Ningatinge i himna hmun atanga thlamuang taka an tih dik loh sawi ringawt kha i ngam tawk a nih reng ang. Chuvang chuan nangnin mi thenkhat ten min lo dem a nih pawhin kei zawk hian ka lut min dem aia nasa hian i che ngam eih lo kha ka dem zawk che a ni. Chuvangin nang thalai harh la, i ramin a au che a, chhan tlak ka lo awm e, ti lawm lawmtu hi i thenawm state ni lovin i nu Zoram hi a ni tih hriang che. Fing tawk lo min tihna thu ka hria, ka pawm. Ka thiam tawk lohna an sawi social media ah ka pawm. Pawl 12 fel mai ka ni. Amaherawh chu hriat erawh ka nei finna thu ah chuan a pana thihsan a hma avanga eng thleng nge ka zir dawn tih pawh hre hman lo leh lehkha zir pawh kan hriat loh Solomon-a khan Pathian hnenah finna a dil a. Ram chhunga thil awm a enin mipui a en a la naupang si a, a tan tih ngaihna awm lo. Chuvangin a mamawh ber finna a nih miau avangin finna dil a, Pathianin khawvel lalpiang tawh zawng zawng zinga zir sang lem lo ber kha mifing berah a dah ta a ni. Chumi vang chuan kei pawn he party kal tlanga ka tih theih chhun chhun ti tur hian Party mi leh sate thurawn aiin Isua Krista thurawn hi ka ring tlang zel dawn tih ka hrilh duh cheu a ni. Amaherawh chu chu erawh chuan party mi leh sate ngaih pawimawh lohna thu a ham tel lo tih min hriatsak dawn nia. A tawpna atan chuan. Kan thei tawpin inthlan dawn apiangin ram tan ngaihtuahna mipui nawlpui ten kan seng vek a. Amaherawh chu kan tawngtaina hi Lalpan chhan har a ti em avangin vawiin thleng hian kan la rum nia hriatna ka nei thin. Kan tawngtaia kan chhan thin kan cham thinah chuan Lalpa ram hruaitu nangmah ṭhih mi mi dik min pe rawh tiin kan ṭawngṭai ṭhin a. Lalpan chutiang mi pek min han tum ve leh lut lo tura pawt ṭawng ṭawng tuai ṭang leh bawk si a. A tawpah chuan Pathian pawh hian pek min tum kan ṭawngṭai chhana dik tak pek min tum laia kan rilru mipuite put hmang inlam let leh ṭhin hi A nihna takah chuan ram hruaina hna thawk tura mi tha lut tur kan tih te kawng daltute hi mipui bawk kan ni. Dik reng chu chu. Chung chuan nang chu ti ve suh, nang chu ti ve suh tih hlirin tha kan tih te kan block leh si a. A tawpah van lam pawh khianin emergency meeting a ko nawn leh emaw tih turin kan tawngtai chhanna atana ruahmanna felfai tak a lo duan tawh sa te pawh hi a ti danglam leh em tih hriat thiam tih rinhlelh tham khawp hian ramhruaitu thar an rawn pian leh hian a ngai bawk a ngai bawk tih hlirin mipuite awm kan inchhum leh a, kum nga chhung kan ti leh dawn maw a va han hreawm leh tlawk tlawk dawn em tih te hi mipui thupui bawk a ni leh a, hei hi tu tawngtai chhanna nge i tawngtai chhanna bawk a ni. Chuvang chuan i dinna ngaiah ding la, rilru put hmang mumal tak nei la, i seh tawh chu seh la, hlawhtling tham turin tawngtai la, chhan chak awm leh i tawngtai chhana a awm theihna tur leh i tawngtai thupui ngei chu Lalpan a pek theih nan che mipuite pawn chanvo kan neih huaisenna leh vote huna right kan neih kan duh zawng kan thlan theihna hi ti tak meuhin lei theih rilru pu lovin kan kal tlangpui ngam a ngai dawn a ni tih ka rawn sawi bawk a. Chuvang chuan vawiinah hian zpm party hi hmangaih nan hun ka la nei bik lo a, ka lut tan tir chauh a ni a, ka hmangaih ber chu Mizoram leh Isua Krista hi a ni a. Chumi rilru pu chuan eng pawh ni se, neutral rilru pu ringawta sitting room a insawh a. Mahni comfort zone khawih nat phak loh leh kan tawngkam min leh hotuten an rawn hriat a, kan hna leh kan thil in a tawrh phak lohna zawn a lo insawh ngawng ngawng lo hian i chan zawng ti lang ngam tur leh ram tana rawn tho chhuak tur hian Mizoram mipui zawng zawng te vawiinah hian ka sawm cheu a ni, ka lawm e. A ngaihnawm hle mai. Sailo khi sawi ang khan tawngkam a thiam a, tawngkam bungrua nei tha a, a thusawi uluk deuhin ka lo ngaithla a. Zoram hi a hmangaih, siam that pawh duh, thil tha pawh a duh tih hi ka ringhlel lo. Mahse, nachina ka sawi ang khan he political party system, block unit hetiang administration a nih chhung hi chuan a duhthusam ang hi a ti hlei thei lo ang tih hi ka hlauhpui ni. Hei tunah pawh a hna ti tawh mai la hemi chungchangah sawi a tam khawp mai kan tih kha a tira ka sawi ang khan i side A side B te an tia side A leh B hi kei chu zu ngaihven a tulna hi ka hre lo reng reng Sailoa khi contractor a ni lo va contract a hmu tur a ni lo va contract pawh a thawk tur a ni lo tih hi ka ngaihdan tawp a ni mai amah erawh chu an mahni emaw heta minister tute emaw ten thil dik tak an mahni mimal chuan duh mah se Political party inkhai diat dan chhoh dan chu kan hria. Chuvang chuan an tih duh loh hi an ti thin. Chuvang tak chuan a ni, pawi ka ti. Amaherawh chu a tha tho va, a tling zo ta lo mai pawh a. I zpm an sorkar theihna tura contribution nei lian ber te zingah ka ngai tho a ni. Chhan chu Sailo zpm a an lut kha thalai te, nu leh pa kha tiang mi tam tak kha influence a tha turu a ni. Chuvang chuan LMC ah a campaign a an solid nghal pup a, ih a tih vek chu ka ti lo, mahse amah avanga ih zpm lama mi tam tak rawn hawi kha an awm ve teuhin kei ka hmu a, a lut pawh hi lehlamah chuan a luh lai pawh khan a lawm ber pawl te chu ka ni ang, amah lo pawh hi hei Ruatfela nu kan tih Pi Vanramchhuangi te, Pu RK Lianzuala boral ta te, Pu Manzuala te, ah Pu Keliana te pawh. Ni ta se, ka awt thin a ni. Tin, Sailo te pawh khi a ni ta. Chuvang chuan a ni rawn lut khi a lawmawm ka ti a. Mahse, thil awmzia tia kan han hriat chauh kan han hriat chhoh hian e khai he system, Indian politics system, party politics atang hi chuan ram siam that hi i kan duhthusam, kan beisei ram kan lo sawi thin, mi tam tak pawn an lo beisei leh an duh thin a hi chu a thleng dawn lo a nih hi a tih hi ka ringhlel chho tan ta a ni. Keipawn. Chuvang chuan Zoram khawvar Pu Lian Hmingthanga, Zoram khawvar huna thil thleng tur a tih te kha ngaihawm rum rum mai ni. Tih te kha hei a video hi darkar chan ve dawn a nia mahse ngaihnawm lutuk avangin skip nei miah lovin ka rawn react quit vek a ni. Engpawh nise tawp thleng a milo thlirtute chungah lawmthu ka sawi a ni.